Sinin chen na chuan tlangwal pakhat le nula pakhat chu kar chhunga chuan lo awmin pawna tlangwal dang lo lang an hmuh ve le chuan a hmuh tur ngei chuan an in fawpa sin chu in thlakin fu wen shu fu chhung ko falak chuan fu chhung ko fa pa fu wen che chu thing thit tirin tui chuan a lo le ya inu le pa te khan ke hi thil tam tak min ba ani ui ang maya om turin ka du che a thuoi takin omang che naktu ka eng thil ma iti swal turani lo fu wen shu chuan ati a fu wen che chuan chata ka ati tur thu soin fu wen shu chuan akal san akut phwar na chu phelin an tet la ya fu wen shu ne na anin tondan te chu alo langa fu wen che chuan bol hlo bo ma ta kha lo la chuak lo tur che kha ka niya kapa min tha saka nangma wangin kanu a boka kumsom chuang unau pachatak angin lemi changa ti in an play rol la ya a chandan te chu aron lang le fu wen shu chuan fu wen che chu miswal la ka lo chanin a ven him reng tur thu chu alo tiama ril runa ti shat taka chapin atu ka nga hlel to thu chu alo soya atu ka chuan fu wen che chu a lem kerbula chuan lo thu in an host chuan fuji auction an chan to don thu chu alo panga nula chelo tak mai chu ron langin room chunga alu chia chu midang chuan ama kha ni sumaniu Queen of Wall Street kha ti in a khirja thu te chu an soya adu apiang anei thei thu te chu an soi bok a bodyguard le secretary te chuan meizial chu lo pe in aron chan sak ngal fu wen che in amilem ker alo ti fai lai chu enine fu menu chuan tuin nge som na card kha min lo thonang ti hi ka ngai to ani fu chung ko tlak chha du tu ani nge yang chu ati a secretary chuan angel lem chu amoi hle mai chu ati su menu chuan ni darh lai tak kong fek rat amoi hle mai ati da ya a secretary chuan milimi soina khu ani ti in makti deuh chuan a zot su menu chunui sakin mail thaviau ma se engma lo mai ani ti in a kal suna fu wen shu chuan thu lo soin fu private auction a in zawain kan lo lo ma che u milem ker moi tak mai le a ker tu election fu wen che I lo lo mang u ti in fu wen che chu alo chhuaka fu wen che chan pa hu yon fei chuan ati tur shil ang thlapa ati thu chu alo soi fu wen shu chuan ani hi fu chung ko ta na mi changkai takania a thiam thil te hi kan chuang hle ani lo ti in fu wen che chuan amilem khu na chu potla in angel lem moi tak mai ani a asira tu bau chu la in alu chu a chuke a chunga chuan ramhwai lu chu alo langa fu wen che chuan angel le ramhwai ni kop hi an tam khop maya kan vela po hian an tamania tia soin fu wen shu chu a han nui midang te chuan enge omsia ti in an lo soi sap sapa su menu chuan a hmunom hle mai ti in lo nui suk a secretary chuan thalak chu mu in henga chang hian inu in I pasal tur thlang turin adu che ti in a shila su menu chuan fu wen che chu kokin ani so ka du ani ti in fu wen che chu akut chuan a kaw fu wen che chu lo nui sukin apana election in sha chan ka du ani su menu chuan ti in akor shuya chuan a pot in chung lama chuan anin zui chawa su menu chuan oma chu sakatum chu fu wen che chuan serane wanga amoi lo thu chu alo soya fu wen shu khan an hnunga lo suin aron zong ve char char su menu chuan asera chuan a fo saka fu wen che chuan a hmuya alo fo chhun zom an pani chuan du tho taka in fop chungin in chung lam chu an pan chawa fu wen shu chu hoi chawin a hmu lok lo wang chuan ading deuh ringa su menu chuan fole atum chu fu wen che chuan du to photang kanin mule donia ti in a oma chuan a kar chu ze sakin a chho sana su menu chu nui sukin a kar chu en fu wen shu po chuan a hmu lo wang chuan a kal son ve mai in lama chuan fu wen che nu fu yon chu fu wen shu nu le pa tak
tong li le jang yo ju te chuan ro sur noya chuan lo om tirin an lo an khum ship shipa asir loka chuan fuwen shu po chu alo om ve bok fuwen che chuan ron mu in arun kwa ngal ti to lo tur chuan nge nin fuwen shu chu inu ve thawani hi ati a tong li chuan khati anga ichet ma khan in ngai to chang da che ti in fuyon chu azut lo le a fuwen che chuan ching chi in achunga engthil po ti se poeti lo thu le anu chu khoi to lo sham tur chuan nge na fuyan chuan chap chungin anaw telem ken lai chu fuwen che anga nga in lak chu atum tong li chuan akuta zukra sakatum chu fuwen che chuan akut zok chu runda in ara saka fuwen shu chu nihliap ne na run kal ngalin arun zon tong li chu thin rim tak chuan ena tong li chuan ati lui ni lo thu chu alo soi ngal chul fuwen shu chuan akut khoi lo turin ka ti che wani lom ni thin rim tak chuan ati a jangyan ju chuan enge poiwak na ithi sen manga nung ve mai mai ni kha alo ti fuwen shu chuan chuak ro u heta ron kal to ri su ti in tong li te chu kal tur chuan ati fuyan chu an shwai tel ngala fuwen shu chuan wen che ko chu dwa taka chol sakin heng gut hian lungrang ka chaka a chan tir thei miawa engtin nge anat ka phalanga ati a fuwen che chuan a ko chu alo phi thla a wen shu chuan lavender rimmo irimani si lawa chan thari siamim ni nimin khan iti chakhop mai fu chhungkua anlar pha tala mase khang kha athling le ani chuan inu in twar zel to ang hola vakalla in twai tharang che ti in kalsana a secretary chu wen che ni hliap lo la zon tur chuan ati wen che chu hola chuan apa thalak ma a chuan ching chi in anom pui chuan apa o in a the nuwa anu lo en kol tura a cha na chu aron place saka wen che chuan soi puin ni khoshi lo chuan a om su menu churun langin a secretary chuan wen che chan chin engma shat bel tura om lo thu le piang ve lo ang mai ni thu chu a shila su menu chuan a card chu enin a sira a milem le to hnuaya election ti inziak chu mu in a tleiro la ya chu thil a leidan chu angai to chhuaka wen che milem ker auction na avoi khatel na ni in tu man an lo le sak du lo wang chuan su menu chuan le sakin akal le zel na tur po a choi om zel tur thu lo soin ramdanga changa a hole huna a hlotlin to tur zia chu midang chu alo shil su menu chu nui sukin ama nge kha ani hi ti in chwa chu atuma a secretary chuan akal na tur chu alo zot su menu chuan ama nge in azon chwa angai thu soin akal ngala wen shu churun lang le in anom poinu chuan wen che khosik san thu le ni khoshi lo wa a om thu chu lo shilin hol lam chu an pana wen che chuan thil thleng to te chu lo ngai to chuak le in wen shu in a ven him tur thu a tiam lai le apa a tha sak lai chu ni in wen shu ron lu chu a ke kor mora chuan lo wanin engwanga chu tianga om ta nge ani chu alo zot wen shu chuan idam lo le to ani mo lak lo pa ati a anom puinu chuan wen che thi sen pek le angai to thu chu alo soi ve a wen che churun har chang dewin chhuak tur chuan run ti wen shu chuan doctor kau sak tur chuan ati a una pa ithil ti swalisha ti in soi chuan wen che chuan ka thil ti swalian ber chu nang ka lo la lu che kha ani ati a wen shu chuan doctor kau sak po ingai lo hi ching chi chun zum ro ti in a chwa sana su menu churun thlengin aron lu tur chu pona bodyguard te chuan an lo danga fu wen shu mu du thu soin an lo lu tir vele mai bok wen shu chu aka changa thi lo chuakin doctor jang chuan lo boi pui ngala chutia anga wen che thi sen a pereng ani chuan atan a lo om tur thu chu alo shil mol mol a secretary churun kalin su menu run kal thu chu aron shila su menu chuan wen che omna chu hon tum che in wen shu secretary chuan aron danga tuma a mu du lo thu chu alo soi ngal su menu chuan
min mu du lo nge ka mu in du lo ti in a zota secretary chuan khonga in kalphot mai ro ati a su menu chu a chuak le tak ngal pona chuan a secretary chuan wen su plate siam chu lo mu in a lo ke su menu chu nui sukin ti dan tur ka sha e ati a wen su chu doctor jang chuan lo en dikin thisen petori lo tur chuan lo ti wen che blood type chu p ani ve tho wangin lak sak ve mai tur chuan ati a secretary chu ron lutin ancestral hall atanga wen che tlan chwa tho chu arun shila wen su chu ding ngalin anu om chung chu khoya ma akal don lo ti soin anzong ngal wen che chu in hnung lama hwana chuan anu bula lo vakala fuyan chuan naute lem chu wen che emoti in do tak hian lo pum wen che chuan nu vati in fuyan chuan apasal ji chengjen emo lo ti in tlan che turin lo ti ami zia chu in thlakin fuwen shu emoti in amaya chuan a beng le wen che chuan chapur chung chuan afa pa zo ka ni thu chu soin akwa heta chang hian ka chhuak har lawang tia a soilai chuan wen shu chu a hautu nen chuan an ron langa fuyan chu alak shan tir ngal anaw te lem ken lai a thlau chu pe in engtin nge wen che hi akal bo theyang kanun na hi anun na ani miao sia ti ro ti in an tet lai chu aron langa wen je chu dam lawin thisen pek ngai chuan lo oma a blood type van em wang chuan an lo mang ang hle fuyan chuan wen shu blood type po pi ani ve tho thu so in pek tir chu alo tuma ji chengren chuan alano pangdeu lo mo chu alo ti fuyan chuan an lak lu chan ani thu so in wen shu ne na chuan anun na chu wen che ta ani to thu chu alo shila wen shu thisen chu lak sakin na ati chu a chapa a thisen an lak nem em wang chuan ni kho shelo hialin alo ome tun hun churun lang le in wen shu chuan fuyan chu tlan chhia ta tumani chuan a ke wak la sak tur chuan ati a wen che chuan kaltir tur chuan alo ti wen shu chuan akor oma chuan chamin vo in ni hian ni nuam to ki mangdon lo ti in chunga chuan a lu puya thutlenga chuan the in a ngonga chuan a rek I chunga hian kalanem lu tu kami ati a wen che chuan that mai tur chuan theile theilawin lo ti wen shu chuan a ban chu dokan na chuan da sakin thisen chu shautel lawin a shui chu a vit lut wen se chuan na ti rutak chuan alo nui luya a thisen chu a ten thu alo soi khum wen shu chu nui sukin engtin nge iti chuanang kum heile chen ka thisen ka peto che a kan thisen hi ain pol vek to alo ti wen che chuan ama po ain ten thu chu alo soi le saka wen shu chu thin rim swalin a ngonga chuan rek le ani chuan thila ani mai I thi rwalin inu po so atel ve ang ati a wen che chuan akor ngonga chuan cham le tin fu wen shu engtin nge khatyang khan I chonga me ti in a chang le ta yu fei chu ron kalin in thangal tur chuan ron ti an pani chuan anin thlave mai bok wen shu chuan kanu lata om turin ka ti chi ani lom ni ati a yu fei chuan mi su in mania wen che thil siam auction a lekha akhi ani oma chingfel turin adu ani ati a wen shu chuan mi su mo alo ti wen che chuan ka thiam lawanya mo po ka phur ngei turani ti lo sei ve in wen shu chuan a secretary ne na bodyguard zui tir tur chuan a cha a wen che ne na chuan tlan bo tum boi lo tur chuan a cha bok wen che chuan a dara chuan next sokin an kala pona chuan yan fei chuan chabi chu pe in wen che zok chuan motor chu a khal do na wen che in su menu thil le a siam lai chu lo langin chung thil thlen theinan chuan rem alo ruat vek alo ni yan fei bula chuan airport ta mi mu tur anei thu chu asoya anu lo la chuak zui vat tur chuan a cha wen shu bodyguard tir te chuan wen che te chuan na motor ni om tak chu lo dangin an bula chuang tur chuan lo ti in motor kong khar chu an lo honga midang zo kan lo om ta dai
wen shu chu a secretary chuan wen che bo thu chu alo shila mi pa pakhat chuan wen shu chu lo bengin an pahnih nunna a kuta om thu soin zong muwa tur chuan alo ti wen shu te chu kal ngalin airport zong zong dang ngal vek tur chuan a secretary chu a shila hotel a chuan wen che te chu lo langin yan fei chuan anu ngai sak lowa tlan bo mai tur chuan alo ti chu ti lai tak chuan kong khar chu an ron kek yan fei chuan wen che in honatum chu abana lo wanin wen shu ani theia sin alo ti a wen che chuan ani chu ni si min au tel lawang a ti kong khar chu hongin su menu alo ni yan fei chuan mi su nang mo engtin nge heta kanom ti isha thei ti in lo zot su menu chuan khang letter te invitation card te auction te kha ka mu thai nan che i plan thiam khop mai ati a yan fei chuan mi su nakina kan shil fya vekang che alo ti su menu chuan amazing zuk lai chu petin yan fei chu pona anor chhuaka wen shu te po chu hotel room thleng to in anom na floor lam an pan meka su menu chuan wen che chu khuma nem chu in a ngonga chuan a zuk si thuak thuak wen che chuan unau nu heta tang hian chhuakang ati a su menu chuan kata ni photla ti chuan kapuyang che alo ti wen che chuan akuta chuan fopin ata ani thu chu alo soya su menu chuan a thin chu kokin heta changa min du hi ka du ani alo ti le wen che chuan a meizal ken lai chu form ve zewin khu chung chuan chulai kher chu a kha to thu alo soye su menu chuan keiman kalenti rangi ti in meizal chu a fop ti chuan an pani chuan anin fopa wen shu chu elevator a chuan chuang mekin wen che te omna lam chu alo pan mek su menu chuan wen che chu bata pa chuan chuti rin ama po chu a chulut ve a du tho tak chuan anin fop le wen shu chu ron thlengin pona yan fei lo om chu mu in room chunga chuan lu nga la tum yan fei chuan a om lo thu lo soi vatin kol photur chuan a ti wen shu chuan kol ngalin loudspeaker a chuan a da wen che te po chu lo topin wen shu in a kol thu chu su menu chu a shila su menu chuan en liam mai tur chuan lo ti in a fop le wen che chuan nemin puitur chuan a nge na wen che in kol lak thei lo wang chuan wen shu chuan yan fei chu a mel yan fei chuan kum nga chuang a chungai swal to a chhuave to ro alo ti wen shu chuan an pani in karani thu soin a secretary te chuan yan fei chu an lo man beta room a chuan a lut yan fei chuan I mu em tu ma anom lo hi ka zin na tur iti tlaya wangin mo I phur nge nga yang alo ti wen shu chuan en kwalin lavender pangpar le meizal zuk na nu te chu a mu a yan fei chuan ama da ani thu chu alo soi zung zunga wen shu chu nui sukin ngai dam dil nan che ikal na tur hmuna chuan kawa thla don chen ya ti in a chwa sana yan fei chuan engtiang cha in nge mo wen che hi cha ni hlo le ti in a ngai twa